Eng man ro ngei man khoya poisa ngei nei eng tin ngei ti lam kha an ngai pe mo don lova enge tu nai din hun enge I result ti che kha an ngai pe mo thrin eng tiang takin ngei lo be na sat to ti lam ai chuan eng tiang takin ngei I hlo tin tak ti chau an chut ngun pe jok fo thrinang tuna inom na tur chau ngai to lo tuk chuan I hmalam hun tur ti chetu an ni mek jok ani ti kha I mu thiam the rawang ring nuna hian kong to sa hian a dai seng lawang che nang ma nge in kong siam chopa ngai hun na thleng don ani mi rin nai ti chet to chuan siam thlai mala amma anga ni thei to lo ti khriang che ha taka tho ai chuan fing taka tho hi ma son na thlen tu ani jok thlen ring nuna hian zirtir tu thaber ber pathum man oma re thei na te lo cham na le thin lung nat na te hin nia hei hi ipal tlang phot lo chuan nun ni phung hi I kha thei ngai lawang